Awle in zavaiin chipei leh vek ule. Tuna ka thu rawn chhiar tur hi kan nau pakhat chanchin a ni a. Lo ziak la ka lo chhiar nge kan tia a phut a ka phut chhuah liau liau a ni a. A nuihzat thlak bawk sia, a rilru hian a ve thei bawk sia. Chuvang chuan rawn ziak teh kan tia a peih lo chung chung ka ziah tir a nih hi kan chhiar nghal ange aw. Ka chanchin hi lo ngaithla ve nih chuan i van mawl tak min tih ngei pawh ka ring. Nia ka mawl alawm. Khawngaihna ka lo ngah em atin ni. Pathlawi ka inti dawn nge tlangval ka inti dawn ka la hrethiam chuang lo. Tunah kum 27 na ka hmang mek a, kum 20 ka nih lai ka thil tawn hi ka rawn ziak ve nge. Kum 19 ka nih laiin pawl 12 ka kal a, kan section ah hian keiman ka bem hmasak em em pawh ni lo. Aman min star thu a thiante atanga ka hriat nen hian kan inngaizawng a. Sport kan neih lai vel atangin a hranpa inbem chuang lem lovin kan inzui a, kan inngaizawng zui ve tawp a ni. Amah chu hmel pawh pangngai, a pian pawh dik ve lutuk. A cousin, a nute unau zing upa ber fate bulah lehkha zir a rawn awm a nia. Kan inngaihzawn lai pawhin chutah hlir chuan ka va leng thin. Amah chu thingtlang khawlian ve pangngai tak a awm a ni. Sang ve lampang, fit ngal inchi nga vel chu nih ka ring. A pian te kha model reuh sia, a ngo ve reuh bawk a. A tirah kha chuan ka duh em em pawh ka hre lo. Mahse bialnu mamawh ve tho ka ni sia, a lo chhe em em bik lo nen min duh tih ka hre sa tho bawk a, ka nihpui a. Mahse duh aiin ka lo hmangaih ta mah mah a nih kha. Nitin class ah kan inhmu a, banah ka thlah kawi ziah bawk a. Vawikhat chu kan teacher ten kan school a mi a pa thi tawh hi ralna hun an neih dawn avangin chawhma chiah class kan kal a. Kan thian ho khan leng ang u kan ti a, inngaizawng kha kan awm ve neuh neuh a, thian ho kan ni tho bawk a. Kan leng ho ta kha kan thian ho mipa ho bik kha kan phur fal deuh a. Friday te lo ni kher bawk sia, step um hnih hi kan la a, school uniform nen chuan hmun pakhatah kan kal a, tuman lirthei pawh kan keng chuang lo. Bus in kan kal phawt a, a hnuah taxi kan hmang leh a, mipa lam kha chapo vang ni lo se, chuti em em a khawsak harsa kan awm hran lo bawk a, kan duang kha chu kan ti ve thei mai zel. Chawikhawm leh Sunday picnic te pawh kan hrat. Khami ni khan kan kalna kha nuam bawk si. Midang te pawh awm ve tho mah se chance neihna hmun tur kha a tam lutuk. Keini ho pawh chance melh pah kha kan ni hrim hrim. Stack chu kan in a, hmeichhe ho pawn no khat vel chu an in ve tho. Zahna a lo bo deuh tawh bawk sia, ka bialnu chu chance ka neihpui ta a, kan che sual ta a ni. Inchhirna pawh ka nei chuang lo. Kei chu vawi khat hmeichhia sex ka hmanpui na a nia. Mahse ziap tur a awm lo bawk a. Phone velah kan lo en ve nasa a, kan sawi ho ve nasa thin bawk a. Virgin leh jean lo kha chu ka hre chiang ve khawp mai. Ka bialnu chu a lo virgin tawh lo chiang rap. Amah pawh khan a pha lo. An khua mi a first love nen an chet sual tawh thu te a sawi ve tho. Chuta tang chiah chuan chance kan nei piangin sex kan hmang ta ziah. Rai lohna a ei ziah bawk. Ka rai palh chuan tih vel hi sawi ve ziah. A rai chuan inruk nghal pawh kan tum ve nasa alawm. Tichuan exam te lo hun chuan fail kan hlau ve tho va, inzir nasat kan ngai ve bawk si chu kan inhmu tlem ta deuh a. Study leave chhung phei chuan vawi khat mah kan inhmu lo. Mahse exam ni ah chuan chance kan zawng a, kan che sual leh nge nge thin. Ni te lo ral ve zel a, result te lo chhuah chuan kan thian ho pawh han ti tha fal em em awm lo mai la, kan pass ve vek a. Mahse a then khu hran hran an nih vangin WhatsApp group ah kan thian ho bik farewell neih dan te kan rel a. Chutih lai chuan college kal turin admission ka ti fel vek tawh. Kan tum dan angin Sihhmui picnic spot pakhat kan book a, kan hlim ve khawp mai. Nula leh tlangval awmkhawm na na chuan zu te pawh kan in a, kei pawh ka rui ve deuh. Ka bialnu pawh chu kai ve khawp mai. In te ah te chuan chance te kan inneih chhawk a, chutia kan hlim em em lai chuan khua rawn thim tan a, eirawng pawh kan la bawl zo lo. Kan nuam ti lutuk leh rui ve deuh si kha eirawngbawl kan ngaihsak lo lutuk a, tlai deuhah chuan chaw kan chhum ve tan chauh. Chutih lai chuan ka bialnu nen spot pakhatah kan inkuah lai a ni a, midang pawn awm ve vek tho. Phone call a dawng a, a nu lo nia, a kalsawn a, rei lo te va bia. A hnuah min rawn hui a, loudspeaker a dah a. Min ngaihthlak tir ve chu. A nu chuan, Rawn haw tawh reng reng suh, i tan helaiah hmun a awm tawh lo. He inchhungah hian rawn let leh rem tawh lovang, a rawn ti a. Ka bialnu chuan chhan pawh chhang thei lo, a lo kai ve deuh tawh si kha, a tap char char. A hnuah phone chu ka chhuhsak a, ka off sak ringawt. Kan thiante pawh an lo mang ang a, ka hau i maw an lo ti. Mahse chhungkaw problem a nih thu ka sawi takah chuan an hrethiam ve ta a, Engtin nge ka awm tak ang? a ti a. A ka zen te chu a nu chuan a lo be fel vek tawh si a. I nun lo awm tir tawh reng reng su ti sia, kan thu ang chuan engmah kan ti ngam lo. I nu nen lo inbe tha leh ula an ti ta sia. Tah chuan a nu nena an relation chu min hrilh ve ta chauh a ni. A pa hian an unau tet laiin tuna a nu a nuhrawn chu hruai lut a, a nu dik tak chu hnawt chhuak a ni. An tet lai chuan nu tha tak chu ni ve tho va, a lo rei hnuah chuan a sual tial tial a, an inngeih loh tak avangin Aizawlah lehkha zir turin a lo kal daih hi lo nia. Mahse hnuah ka hre chiang a, amah zawk kha zanah haw loh te chin avangin a nu khan i duh duh danin awm rawh, kan ngaihsak tawh lovang che a lo tih zawk avangin ama nu dik tak pawh pan ngam lova Aizawlah rawn awmin a pu hnenah pawisa dil a, hetah school a lo kal zawk hi lo nia. Chutia nu nen a inbiak vel avang chuan ka khawngaih ta em em a, Bakah kan inzawmna kha a lo thukin a lo nghet ve tawh si a. Kan thian ho chuan kan sawikhawm ve nak nak a. Hmeichhe ho chuan kan inah lo riak rih mai rawh chuan ti ve vek. Mahse, awm nan a theih dawn si lo va. Ka ruih pawh chu reh vek tawhin ka hria. Kan pahnih chuan kan sawi tha leh a, inruk chu kan sawi chhuak ta a ni. Tichuan chaw te kan ei kham a, kan inphur haw ta a, kan inru chu ni ta ve ringawt mai ni. Ka pa chuan engmah lo sawi lo, ka nu thinrim lutuk kha sawi ngaihna a awm lo zawk. Keini pahnih lah zurim kan nam bawk si. In ruih vang a nih kha va indah let leh ro. In inneih duh tak tak chuan rui lo hei lovin inru tha leh ro a lo ti bur mai bawk sia. Pawisa kan nei tawh bawk si lo. Kan upa ber pasal nei tawh hi ka va phone a, ka nupui ruk thu leh ka nun chhuahpui leh nghal tura min tih dan te ka hrilh a. Hotel ah kan riak mai ang, pawisa min lo pe teh ka va ti a. Ka u te inah chuan kan va kal a, sangthum hi min lo pe a. Zarkawtah vai hotel Musol rim nam rum rumah chuan kan riak ta a ni. Kei lah chhungte laka rilru na ve bawk si chu ka pa scooty ka keng chhuak leh a. Ka chhuah dawnah chahbi leh helmet ka lak pawhin min hmu ve vek a, tuman min hau lo. A sen chi len a um khat ka la leh a, ka bialnu chuan a in duh tawh lo. A rilru hah chu tap deuh char char. Kei chu hotel ah chuan tlaivar deuh thawiin ka in. A tuk nileng chuan hotel ah kan mu a, ka bialnu lah chuan engmah ka ei peih lo a ti zel si a, kei lah pentawng nen engmah ka lo ei peih bik si lo va. Tlai khaw thim dawn thleng chuan kan mu mai mai a, kan thian thenkhat te an rawn kal a, zun rawn keng a, chuta ka in leh chu ka inti pa ve ta deuh va, kan nu chu ka hawpui leh ta hmiah a ni. Kan han lut kha min lo en hu hlawm mai a. Ka room ah ka luhpui hmak. Ka pa kha a hnuah a rawn kal a, inneih chu ka duh tak tak em tih te mi rawn zawt a, ka lo duh bawk sia, tichuan kan inkawl ve ta anih chu. Mahse thla hnih pawh kan inkawl tling lo. Ka pa hovin kan palai te nen an khuaah chuan an kal a, kan nu chanchin chuan han hrechiang ta a, an rawn haw leh chuan engmah an sawi duh lo va, ka zawh pawhin a tha a tha vek an ti zel a. A hnuah kan nu inbual hlan chuan ka pa chuan pawnah min ko chhuak a, kan nu chanchin chu min han hrilh tak tak mai nih kha. Class ten a kal laiin a bialpa pathlawiin a ru a, kum la tlin lo vangin an innei thei si lo va, a rai ngei an hriat thu leh nau a ti tla ni an rin thu te pawh an lo sawi a, class ten pawh chu pass ve leh mai. Eleven a kal lai chuan kar tawpah zan haw lo neih te a ching a. A chang leh rui deuh a haw chang a nei thin. A nuhrawn pawh chuan a fang chin a en a, a en hrang ngai lo. A mamawh tihsak loh pawh a nei ngai lo. Amah zawk chu khaw lo zawk a, tawngkam mawi lo ni lo se, a hur lutuk awm ngaihna hre lo ni ber an hriat thu zawng zawng a nuhrawn ni lovin a pu leh pa te zawkin an lo hrilh fai vek a. A pu in pawisa lo pek leh chhan pawh tha taka school kal tawh tura lo intiam vang chauh lo ni. Kan inngaihzawn hma khan a ka zentein atang pawhin a riak chhuak ngun mai tih te kan hre leh a, chung zawng zawng chu an lo hrilh vek sia. Mahse kei kha ka lo mawlin ka khawngaih zawk tlat mai a, nuhrawn a hrawn vang rilru hah leh inchhung ning thin angah ka ngai tlat a, ka van tisual chiang tak. Keimah berin ka tan tlat si a, ka pa chuan an khua han thlah mai tur chuan min ti a, kan pahnihin kan han thlah mai dawn nia te pawh ti ka chhang chuang lo. Dah let kha ka tum lo hrim hrim, keimah berin ka phal tlat si lo va. College tan hunah pawh class ka kal ve thei ta si lo va, thla hnih dawn chu kan inkawl hman ang. Kan pahnih inkarah chuan boruak tha lo awm chuang lo. Kan inngei a, bakah a rai ve niin kan hria, kei phei chu ka hlim ve lutuk. Ka pa chuan kan innei tak tak dawn a nih chuan hnathawk turin min ti a. Ka u pasal nei tawh te chu an pa te chuan in an sa a, tah chuan nitin ka va inhlawh thin. Tlema kan inkawl ri ve deuh tak hnu chuan kan nu chu chhunah a ka zente inah chuan a va leng phei thin a, a chang chuan ka hnathawk haw lamin ka lam kawi thin. Inah tih tur neuh neuh kan lo ngah ve thin bawk si a, ka nun chhunah leng bo tawh lo turin a ti a, kha kha thinrim pui ta a, ka nu chhang pawng pawng chu ka lo ngaithei bik si lo. I thinrim pawn ngawi rengin room ah va awm rawh. Nangma thiam lo alawm, nitin i leng chhuak a, ka thawmhnaw bal pawh ka nu hlir in alawm su. Kan inneih tir atangin chhuat pawh i la nawt ngai lo reng reng ka ti a. Zingah ka tho hma a, eirawng ka bawl zia alawm, ka eirawng bawl sa hlir alawm in ei a ti a. Chutiang lek chu inchhung hnai ngai emaw ka ti a, keimah nen chuan kan inhau ta zel a, a tawpah khan ka insum zo ta lo a ni ang, min chhang zel bawk si kha. A chanchin hlui ka sawi chhuak ve ta hmiah mai a, a la dang duh chuang lo. I hresa vek min ti a, i virgin loh dan chiah min hrilh ka tih pawhin i rui a, i hre tawh lo nih chu min ti zel a, a tawpah ka pa ten min beng dai ta ve ve a. Mut a lo hun chuan ka chau ve deuh bawk si a, a inbual hlanin ka lo muhil daih ni ang. Ka nun min rawn kai tho va, dar 11 a ri tawh. In nu thawmhnaw nena chhuak a nia a rawn ti chu ka phone nghal a, a la duh lo hrim hrim. Message te ka thawn a, min chhang duh bawk si lo. A ka zente inah chuan ka va kal a, a lo kal bawk si lo. Kan thianho group ah khan amah pawh awm ve vek tho va, A chhuah daih thu leh a lo pan cheu anih chuan min lo hrilh ru tiin ka beidawng chuan ngenna ka va siam tawp mai a. Rin phak bakin thil a thleng ta anih chu. Zan khuain rilru ha avangin ka muhil thei lo va. Darli velah chuan ka muhil tawh emaw ti ni ngei ang. Message min rawn thawn a, min ngaihtuah suh, ka rawn haw tawh dawn lo, ka rilru na khawp mai. Mahse nangmah vang chuan ka intihlum kher lo vang. Ka rawn haw tawh dawn lo tih lo hre tawp la, ka nun hlui sawi chhuak nasa bawk a, ka nun hlui sawi chhuak nasa bawk a, kha ai nasa khan kan awm ange, min rawn zawng eih suh a rawn ti a, min la block zui. Call pawh min block vek. Ka inthiam lo lutuk chu ngaihdam dil ka duh, ka thiante pawh ka be kual. Min lo ngaihvenpui hram teu ka ti a, tumahna chin chu kan hre bawk si lo. Chutah kar khat vel a ral hnuah a pa chuan ka pa chu rawn bia a, mipa pakhat a rawn hruai haw rawn ti. A mipa lah chu a thlalak a rawn thun a, kan thianpa ngawih ngawih kha a lo la ni zui. Ka thianpa khan kan inngaihzawn hma chuan A star thin a, a lo bem ve ngei tawh, mahse a lo duh lo. Thil kan tih hona pawh tel ve vek zel. A hma pawhin kan nu chungchangah pawh ka va bia, engmah hre lo ang mai khan a lo awm a, an lo inkawl reng tawh kha a lo ni sia, ka thin a van rim tak. Amah avangin college pawh ka kal loh phah vek tawh. Group ah te chuan ka va sawi a, an pahnih chuan ka remove nghal bawk. Kan thian dangte pawh chuan mak an lo ti em em a, tih ngaihna awm tawh hek lo le. Kum tluanin hna ka thawk zui ta a ni. Kum tharah college ka kal tha leh ta ringawt mai a. Pathian zarah tunah chuan ka intodelhna khawp ka thawk chhuak ve tawh a, amah pawh kha ka ngai tawh lo khawp mai. Ka thianpa nen pawh inzui rei lo. Thla khat vel chuan inkawl ve ang, an khua a haw san leh daih a. Tunah chuan an khuaah pasal a nei tawh, fate pawh an nei tawh. Kan thianpa nen khan tun thlengin kan la inbe leh lo va. A hmeichhia zawk chuan a haw san hnuah a rin ang a lo nih loh zia leh keimah min sawi dan te min rawn hrilh a. Zu in nasa lutuk leh kut thlak nasa lutuk angin min lo sawi chu nia. Ka awmna i sawi chuan min rawn hnuk haw duang te lo ti vel a. A ni lah unau a inluan nia, a lo free ve bawk sia. A lo riah tir kha a lo mutpui a. A tuk atangin nupa ang chuan an lo awm zui ve hmak chu lo nia. An khua han kalpui pawh khan a thawmhnaw vel an han la a. Mahse kan thianpa te pawh kha, kha nu kha a u khan a lo mil si lo va. Kha nu kan ti kher tawng e. An khuaah a khawsa thei pawl an lo ni ve a, a khawsak dan a lo sang laklawh ve tawh bawk nen, kan thianpa te lah kha chuti em em a khawsa thei an lo ni si lo va. Kan thianpa chuan an khuaah an inah a hruai haw a, kha nu khan kan thianpa te chu a rin ang an lo ni si lo a ni ang. A rin aiin an lo harsa sia, a nei leh duh lo ni berin kan hria. Ka thianpa message zawng zawng chu ka chhiar vek. Mahse ka reply ngai lo hrim hrim. Eleven kan kal lai atangin kan inkawm tawh a, a mi hriat chian loh zawk thusawi lo ring kha chu la zia. Kan innei tih hre reng chunga a lo mutpui vel leh nupa anga a lo awmpui zui ta kha ka hu hlur ringawt. A hnuah group ah te pawh kan et leh tho va, ka tawng ve tawh chuan min lo tlawn thei khawp mai. Eng thil pawh ka sawi hian min lo support zung zung zel. Mahse vawi khat pawi ka la reply ngai lo. Thian rinawm lo chunga tan mah ka ti lo. Tunah chuan bialnu te pawh ka nei ve leh tawh a, nakinah kan la innei ve mahna le. A hma kha chuan kha hmeichhia vanga ka rilru na lutuk kha kum khat tawp college ka kal theih loh phah bawk sia. College ka kal that leh chuan rilru ka pe nasa a, star deuh ka nei a, min duh ve tho tih ka hriat pawhin ka be chhuang ngai lo. Ka star ve tawp hi ni mai. MA ka zawh hma chuan hmeichhia ka intih buai tir lovang ka ti a. Mahse BA ka zawh kha chuan ka zir zawm peih tawh thlawt lo a ni. A hau tak chu thuhran MZU ah seat ka chang bawk si lo nen. IGNU ah admission te chu ka ti ve bawk a, assignment vawi khat pawh ka ti peih tawh lo. Hna ka thawhsan daih a, tunah hian telecom company pakhatah ka la thawk mek a, keimah chu ka intodelh viau rih. Khati zawng kha ti mai rawh se. Awle tunah hian thu pahnih kan ngaithla dawn a ka sawi lawk lova, a pahnihna hi ngaihthlak chhunzawm leh nghal ang aw. Awle pahnihna atan hei hi ni se, ka nu zu ngawl vei leh ui re ching. Ka pa hmangaihna tih hi ning a, hei lo ngaithla tawhin awm mai thei a, ka delete zingah khan a tel ta nge mawni ka hmu zo ta miah lo va, chuvang chuan a document hi ka lo kawl tha a, ka rawn chhiar nawn leh mai dawn a ni. Lo ngaithla tawhin awm pawhin i lo ngaithla nawn leh hram hram mai dawn nia. Kum sangkhat zakua sawmriat pakua khan fanu mal ni turin he khawvel eng hi ka rawn hmu ve tan a, Ka nu leh pa te hi mi taima thawhhreh nei lo an ni. Fa dang an awt thei em em a, an duh vang reng ni lovin Pathian remruatna an chunga thleng chu hriatthiam harsa an ti em em thin. Ka naupan lai thil thleng mah ni se, ka nu leh pa titi thenkhat ka rilrua cham reng thin chu fa hi pakhat tal neih belh leh thei ila, a bak engmah kan beisei lo asin mawle an tih vawng vawng thin kha a ni. Ka nu hian bazar ah chawhmeh seat a nei ve thin a, ka sen zual lai chuan min khuai ve mai thin a ni awm e. Hnute ka nghei a, kum hnih thum vel ka nih atang chuan ka pi leh pu, ka nu nu leh pa te bulah min dah thin. An nin nilengin min lo awmpui a, ngainat pawh ka ngaina hle. Ka pa hi nu leh pa nei tawh lo, unaute lak tlak pawh nei ve lo a ni a. A unau neih ve chhun ka pate chu zungul vei niin kan naupan lain a boral daih tawh nghe nghe. Ka pate hian ka pa aiin nupui nei hmasa a, an inthen leh hma bawk. Fa pahnih hmeichhia ve ve neiin an inthen a. A nupuiin pasal dang a neihsan daih vangin a fate nen ka pate te chu an cheng a. Zungul vei ni chungin pataima tak a nih vangin an nghei bik lo va. Mahse an harsa ve thei hle tih ka pan min hrilh thin. Ka pate fate chu ka aia upa zawk ve ve an ni a, a naupang zawk hi kei aiin a thlain a upa hret. Ka nu pawn fa ang tak takin a en a, a duat thei hle. School khatah kalin kan inkawm mai a, school chawlhah pawh midang kan kawm ngai lem lo. Ka pa hi a rem rem a inhlawh ve thin a ni. Mistiri ang te, a tul chang chuan helper ang te a thawk lawp lawp thin. Chutia hlim taka kan khawsak ho mek lai chuan Sangkhat Sakua Sawmkua pariat a lo her chhuak a, kei pawh pawl thum ka kal lai a ni. Zan khat chu ka nu rawn haw tlai a, ka pa phei chuan chawhmeh an ti thleng laklawh a ni ang, ka han lam mai nge tiin a insiam hman tawh nghe nghe. Ka la hre chiang khawp mai. Ka nu, nu fel em em, mut dawna min tawngtai sak ziah tu chu a rawn rui haw ta a nih chu. Chu zan chuan ka u, ka pate fate nen kan muhil hma a, kan tap tain ka hria. Kan rilru na ve em em a ni. Ka pa awm dan kha kan la naupan avangin ka hre chiang ta chiah lo va, an inhau tih deuh chu ka hria. A bak chiang taka sawi theih ka nei tawh lo. Chuta tang chuan ka sawi thiam dan berin ka nu chu kan lak atangin a hla tial tial hi a ni ber mai. Zingah khawvar hmain a chhuak a, thim hnu feah zurim nam huam hian a rawn haw thin. A chang chuan ka pi leh pute in lamah a lo va riak a, zan lai laiah ka pi ten ka pa rawn kovin an hruai haw tir thin. Naupang mai mah ni la, a ruk hian ka zak thei em em a, a rem dan danin ka hau ve nasa thin. Chutiang chuan kum khat chhuang zet chu awm ang. Ka pa pawn a chang chuan hnathawk lovin ka nu chu bazar-ah thutpui tawp thin. Chutiang chang chuan ka nu chu pangngai tak hian a rawn hruai haw leh thei thin a. Mahse, hmeichhia hlir pathum min enkawl a. Ka pate fanu upa zawk phei chu pawl sarih scholarship exam tur a ni ve tawh. Kan hau tak chho ve tawh si. Ka pa tan hnathawk lova awm reng thei ni si lova, ka pa kha ka khawngaih thin. A tawrhna kha kan hriatthiam pui pha lo zawkin ka hria. Kai tawi deuh ila, kan tleirawl chho ve a, ka nu lah chuan a nun chu sim a hnekin inah te hial zu rawn la lut ngam tawh a. Ka pi leh pu te hian kan inah ngei vawi tam tak a rawn zilh bakah ka pu phei chuan tum khat phei chu a hmaiah vawi nga vel a beng nghe nghe. I pasal fanaute i hmangaih lo em ni? an ti a. Ka pi phei chuan tap zawih zawihin vawi tam tak a rawn tawngtai sak thin. Ka nu zu inchhan hi kan hre lo, tun thleng pawhin kan la hre chuang lo. Chutia kan han tleirawl chho ve ta chu, ka nu chuan a nun sim a hnekin riah bo mai mai te a ching zual a. Ka pa rilru na lutuk hi a tap fo mai. I nu hi ka hmangaih sin a ti a, a tap tluk tluk a, kan unauin kan ṭahpui leh tawp ṭhin. Ka pa hian vawi khat mah kut a thlak ngai lo, ho enah pawh en tawh lo, a ṭha en vel mai mai niin ka hria. A chang chuan zan hnih rawn haw loh chang te a nei a, ṭhenawm khawveng ten ka pa chu an khawngaih rualin a nep an tihzia min hrilh fo ṭhin. Pa ho chuan i nu hi vuak ngai nih hi, i pana vuak hreh chuan kan vuak sak mai ang min ti a, i pa thai bawih lutuk hi mipa pawh ni lo tiin min hrilh bawng bawng ṭhin. Khang hun laia ka nu vanga kan zah nasat theih zia kha. Ka pate fanu upa zawk chuan pasal tha tak mai nei hlauh mai a. An inngaihzawn lai pawhin nau ang tak taka min en thiam leh min duat em em tu ni. Amah chu police niin chhungkaw tha tak an ni a. An inneih hnuah ka pate fanu naupang zawk chuan a fin ta nghe nghe a. Chuta tang chuan pasal a nei ve leh bawk. Ka ute pahnihin min chhuahsan ta chu hrehawm ka ti em em thin a, kan veng a inhlat bawk si, inlen pawh harsa bawk si. Chuti chung chuan ka rilru hah leh tawt lutuk chang chuan ka va pan a, ka va ṭah khum chang la tam. Ka u pasal te chhungkua hi an fel em em a, rawn awm ve daih rawh te min lo ti thin. Ka pa vang chauhin kan inah ka la awm hram hram zawk. Ka pa ka khawngaih em avang hian ka pi te bulah pawh awm reng thei mah ni la, ka pa bula awm ka thlang zawk. Kum engemaw zat chutia ka nu tal khaw loh kual vel hnuah chuan zan khat chu a rawn haw lo leh a. Hetih lai hian lehkha ka zir tawh lo va, chhunah ka pi leh pu te awmpuiin eirawng te ka bawl sak a, tlaiah ka haw san leh thin. Ka pu hi sipai pension discipline nei tha tak mai ni a, Mahse, an upat tawh vangin duh duat chet vel a harsat ve deuh tawh a. Ka putea inpui nghak tu ber thingtlang an transfer daih vangin chhangchhe bawr deuhin post a an awm si a. Chutia ka nu rawn haw loh tukah chuan tukthuan eikhama ka pi teina ka phei leh chuan inleng an lo nei reng mai a. Kei chuan inleng satliah ang maiah ka lo ngai. Thingpui te ka lum sak nghal sawk sawk. Ka pu chuan lo thu ve teh min ti a. Hei i nu lakah palai an rawn kal ta anih hi. I nun pasal um anih tak ber hi a ti a. A ṭah chhuak insum khur hlak hlak hmel kha ka mitthla la cham reng. Palai rawn kal te chuan ka nu chu pawm lai nei ni tih hriat chuan hreawm an ti hle a. An lo hriat dan leh ka nu leh pasal u min thun chah dan chuan ka nu chu nuthlawi a pasalin a neih duh tawh loh a hnawh chhuangin an lo inhrilh a. Chutih lai vel chu mobile phone rawn awm tan tir lai vel kum 2006 vel kha a ni. Ka nu pasal um chuan phone chu nei ve a, palai te chuan a number te ziakin min pe a. Ka pun Nokia 1100 ang kha min leisak ve tawh a, ka call ngat ngat thin. A tlang thei si lo. Tlaiah chuan kan in lamah ka pi leh pu te nen kan phei ta a. Ka pa rawn haw chu engkim an hrilh a, ka pa ka khawngaih zia kha. Ka nu vang hian a taksa pawhin a tuar tih ka hria. A rilru nain ka nu hmangaih nasa si. Ka pu te haw hnuah kan pa fa kan awm lai chuan ka pa chuan I nu chu rawn haw leh duh hlauh se aw an ti vawng vawng mai chu. Ka insum zo lo keimah zawk chuan ka pa chu ka hau a. I nep lutuk a, a thu thuin i awm a, a thusawi apiang i awih zel a, vawt a che tiin ka hau hial. Ka pa chuan vawi khat mah la sawi ngai reng reng loh min hrilh chu. I nu hi Pathian hma chhe chhama ka nei nia, ka hmangaih em vang a nei pawh ka ni. Eng ang pawn sual mah se, Pathian hma kan chhe chham ka bawhchhe ve ngai dawn lo. Eng ang pawhin min phatsan mah se, Lalpan a rawn hruai haw leh tho tho ang, a ti a. Hreawm ka ti zawk. Ka pa chu ka dem let ling tawh. Ka nu sualna hi ka pa nep vangah ka puh chu ni deuh ber mai. Mahse ka pan min boral chhan hnu hian ka pa hmangaihna nasat zia leh a ngil neih zia ka hre chiang telh telh a. Ka pa aia hmangaihna ngah zawk leh ngil nei zawk vanah Pa Pathian ka nei tih ka inhriat chhuah leh phei chuan vawi tam tak ka ṭah phah ṭhin. Ka nu chuan rawn haw tik ni nei si lo. Zanriah ei dawnah kan pa fa hian ṭawngṭaina kan inhman chhawk ṭhin a. Ka nu chu rawn hruai haw lo mah se, a nun tal a sim theih nan ka pa chuan a dil ziah ṭhin. Kei chuan vawi khat mah ka nu tan ka la dil ngai lo. A nung chungin hrem hmunah tla se ka ti ber. Kan chhungkaw nun hahthlak tak chu ngaiah ka nei ni deuh ber tawh. Ka rilru tawt chang chuan ka pi leh pu te bulah ka inbun ruak mai ṭhin. Ka pi te hian ka pa hin ṭan rum rut a. Ka pa nep zia ka sawi dawn chuan i pa tawn ang i tawn ve hunah i sawi ve zawk dawn nia an ti daih zel a. Ka pu phei chuan mak pa ni lo, kan fapa nih hi tiin mi bulah sawi thin. An fanu sualna leh mualphona zawng zawng hliah khuh sak hram hram tu ka pa chu an hmangaih thiam ve hle thin. Chawlhni sa tur te hi min lei kep reng a, chawlhni tlaiah kan inah emaw an in lamah emaw zanriah kan kil ho fo thin bawk. Ka pi leh pu te an lo chak lo tial tial a, ka pi phei chu zun leh ek thir sak ngai khawpin a bet ta hial a. Chutianga ka pi awm hnuah chuan ka pute te pawh rawn zinin rawn rel a, ka pa hnenah, Helamah rawn awmpui mai rawh, inpui hi lo nghak ula, engkim in kutah awm rawh se, an ti a. Ka pute phei chuan a ngenin a ngen lawm lawm ti ila ka sawi sual lovang. Kei chu nupui fanau nen khawdangah kan awm tawh si a, Pathian zarah sawrkar hna ka vuan ve tho va, ka nu leh pa te hi i enkawl an ngai a ni. Nang lo chu rin tur dang kan nei lo a nia a ti ve ngawih ngawih a. Ka pa chuan makpa ni deuh reuh si, an fanu pasal ni tawh chuang si lo ni vang chuan chutia fin ngawt chu duh lo va. Bui hian awmpui mai se la, keimain ka awm thei lawm, kan inhlat chuang lo va, theihtawp ka lo chhuah ve bawk ang a ti a. A hnuah kei chuan ka pi leh pu te chu ka awmpui ta chawt a, ka pa pawh zing leh zana rawn kal ngei ngei thin. In khatah kan riak ho lo ti ni mai. Ka pi pawh zual telh telh a, damdawiinah te kan lut zeuh zeuh a, a tawpah chuan min kalsan ta nge nge ni. Ka pi khan a harh that deuh ni chuan, Mate, vanram kal daih hi ka duh thin, thih hi ka hlau lo. I pa nen heti ringawt a inawm tur ka ngaihtuah hian. Kalsan cheu hi ka hre em a ni, a ti a. Tar chak lo, mahni pawh inthiar thei tawh loh kha a mittui tla zawih zawih thin. I nu hi chu ka haw ngawt mai. Thlamuang taka kal theih loh chhan chu i nu hi ni. I pu chu ka ngaihtuah lo. Ani pawn min rawn zui vat ang. I nu thlarau nun tal hi ziawm se chuan nuam ti takin, lungawi takin ka kalsan tawh tur cheu hi nia, a ti fo thin. Ka pi sawi ang tak takin kum hnih hnuah ka pu chuan min boral san ve leh ta a ni. Ka pi boral lai hian ka nu leh a pasal te pawh an rawn kal ve a, vawi khat mah ka be lo. Ka nu chuan melh pawh mi rawn melh ngam lo, a rai puar ul tawh. In hnuaiah mikhual dangte nen an riak a, ka pute phei chuan riah ve phal lo. Mahse ka pu chuan ka pute chu a lo khap a, an awm awmin awm ve mai mai teh se a ti tlat. Ka pi thlan siam ni chawhnu lamah chuan ka nute nupa pawh an khaw lamah an haw leh ta a ni. Ka sawi ang khan vawi khat mah kan inbe lo. Let leh zuai ila, khatia ka nun pasal u um hnu khan ka pa chuan ka nu seat kha enkawl zuiin hna dang thawk lovin chawhmeh zuar ta char char a. Ka nu ui ret a ro ro bawk a, ani pawh a inngaihtuah harh ta deuh ni mahna. Tlemin a taksa pawh a tha chho leh ta deuh va. Pa tawng tam vak lo, mi tihhlim thiam tak, zaidam tawp khawk a ni a, mi ngainat leh duhsak a hlawh a, kan veng ho phei chuan an bazar apiangin ka pan dawr ngei ngei thin. Chuan ka sawi lan loh ka pate fate, ka u te an nih chu sawi lang leh zuai ta ila, an ni hian min ngaihtuah em em a, ka pa bak pa dang an nei bik lo va, a khat tawk hian chhangchhe chung chungin min rawn tlawh ve reng thin. Ka pi boral hnu lawkah ka pate fanu naupang zawk hian pasal a nei ve leh a, a u pasal a nute hian an fanu ang thlapin an thlah vek a ni. Ka pi boral atanga rei lo te kum hnih hnuah ka pu pawh chu hnat lawk na em em pawh nei lovin kan zing chaw ei kham ka chau riau mai tih chu ni khawhrel va awm zuiin damdawiinah kan tlanpui nghal a, kan thlen chuan a lo chat thla fel der tawh. Ka pu thih hian ka nute chu an rawn kal leh a, inhnuaiah bawk an riak a. Zan an nupa chuan zu inin an fapa ka nau nih tak chu naupang chumchiap mai chu ngaihsak hlei thei lovin an awm a, an inhau a, kut an inthlak a. Mikhual riak ve dang ten an thelhin a thelhtu piang an beih rawn leh bawk si. Lusun lai kan thil tawn chu a zahthlakin a thinrim thlak em em a ni. Ka pute chuan zingah an nupa chuan a hnawtchhuak nghal ta hmak a. Ka pu thih hnu hian keimahin inpui ka nghak ta chu ni mai a. Ka pa leh ka pute te hian pasal nei a, inpui a cheng dun mai turin min ti thin. Ka pute chu a awmna lamah a insawh nghet tawh si a, a rawn let leh tawh mai mai dawn si lo va, engkim ka kutah a dah vek. Chutia tha taka kan awm lai chuan vawikhat chu ka nute chhungkua Chhungkua ti ila, fapa pakhat an neih belh leh tawh a, palin nih tawh chu an rawn thleng ringawt mai a. Ka nu nihna a bo lo va, tha taka an rawn thleng duh nih chuan lo hnar ngawt thei ni si lo. Pawimawhah an rawn kal niin an sawi ve bawk a, an rawn kal chhan zawk tak chu inpui mi rawn chuhpui zawk hi a ni. Engkim ka hmingin awm vek tawh mah se, court a kalah min vaw a, kan inhau nasa. Engkim kalsan a, a duh ber a pasal um te khuaah chuan awm turin ka ti ve tlat thung si. Hemi tum hian kan buai nasa, tlai tin zun in nupa bawk si, an fate ka buaipui sak an ngai, an inhau zan tin bawk si, kut an inthlak a, an insual reng a, misual te van neih nei a sang a ni ang. Ka nu lah zu in reng tho si chuan a taksa chhe vak chuang miah lo. Ka pa lah rawn inrawlh a tum miah si lo va, ka beidawng chuan kan chhungte awm ang ang ka ko khawm ta ringawt mai a. Ka pi leh pu te ro chu chan ve tum hle mah se, pakhat mah pek an phal ta bik lo va. Ka kut a awm tawh anih angin a awm tlang zel tur a ni tiin ka nu te nupa chu min hnawh chhuah sak ta zawk a ni. Ka pa chuan pasal i neih hun hunah ka rawn awmpui veng cheu a ti a. Pathian zarah rei tak ka lo zui ve tawh. Tuna kan pa nen hian kan innei ta a ni. Mahse, thianghlim takin kan innei kher lo tih kan zep tel teh ang. Kan puk lawk ve a ni. Pathianin pasal tha tak leh fa tha tak tak min pe a. Ka nu vanga ka rilru natna tam tak chu ka theihnghilh phah ve thin. Ka pa pawh a insawi angin min rawn fin ve ta a. Thangkhat lian ai tam mah kan lo luah tawh. Ka pana chhuahsan tur chu kan inneitute pawh an ui khawp mai. Bungrua kan lak dawnah phei chuan kan inneitunu chu a tap ringawt. Nangni anga inluah tu fel hi kan hmu tawh awm si lova, a ti a. Kai tawi tawh mai ang. Ka pa te nen kan chen ho leh atangin a hmuh chak em em leh a aw em em tu hmel a hmu ve ta a. Hnute ka pek chhung bak hi chu a pu ta a ni mai. Kum 2016 May thla khan ani pawh natna leh hrehawmna tuar tawh lo turin a natna chuap cancer avangin chatuan ram min pansan ta a ni. Ka pa boral hnu atang chiah hian ka pan ka nu hmangaihzia ka ngaihtuah nasa telh telh a, pasal fanau ka neih hnuah nupa hmangaihna hlut zia hre mai la, ka pa tawrhna kha a them pawh ka lo hriatpui pha lo. A ri tial tial a, ka pa hmangaihna ropui zia kha mak ka ti thin. Ka khawngaih a, ka lainat a, a tawrhna nasa lutuk kha engtin nge palhlang theih tiin ka lo inngaihtuah muk chang deuh phei chuan mittui ka dang zo lo thin. He leiah pa nei tawh lo mai la, vanah ka pa aia hmangaihna ngah leh ngil nei zawk ka nei a, ka thlaphanna zawng zawng min hliah khuh thin. A tawp nan, kan chhungte huin ka nute an haw tir hnu tang khan vawikhat mah kan la intlawh pawh leh lo va, an haw dawna min tawngkhum dan kha ka fanui ni tawh lo, engpawh a chhia tha tawk ila ka fanu angin engmah rawn ti ve sung che min ti a, ka rilru chuan ka nui nih lohna rei tawh a lo ti mawlh mawlh. Mahse a chhan let ve kher kha ka tum lo. Ka pa, i tu leh fate hian kan ngai thei lutuk che a nia. I awmna van atang khan i fanu mal zia hi rawn en thin la. Isua ke bulah kan tan lo thin thi thin ang che aw. Khawvela pa tha ber leh hmangaihna ngah ber, zaidam leh ngil nei ber i ni. Nang ai pa tha hi khawvelah an awm lo. Pa, ka ngai thei khawp mai che. Awle, tun atan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a. Like te subscribe te min la hmehsak lo ten min han hmehsak leh ta ula ka lawm hle ang. A theih phei chuan i awmna group ah khan mi lo share sak ve la ka va han lawm dawn teh reng em. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.